pasal tha rang chunga bung som pasari na ziak tu le chiar tu loldin tluanga rang chunga le valupa roluran lal in anwa thlen chuan lalpa savunga chu engemaw vei ane ani ti hriat tak chuan aporin amel te chu azang khai lo hle maya rang chunga te pani ahan mu chuan e khai helama hian thut mun lo rem teu khai mi re deuh lai chu in valte kha kalo ko tir ngot mai chuwa hei zufang tuiting hian indang hanti nong te u a hantia rolura le rang chunga chuan zufang chu tlem an han tema chu ti lai chuan lalngur le zaka papo chu an lo lut ve nga la lalpa savunga chu lo tong le in hei kan ko chan cheu chu vuak mol ho laka run kan to chung chang kha ania kan chet aphel aleya an duanga kan om mai kha angai ta sia ka darbu te kha ka ui ani hau lova ma se ka pasal tha le ka upa ni bok upa soi luaya nun na latu te hi em liam mai hi harsa ka ti in upa soi luaya boral atang khan ka ril runa hian zan lama mutmu min tu tir thailo tlat maya upa soi luai tharau ha damnan eng tine mo hian nangni ka kho in nga na te hi rolral hian a tho khatna tan in wache mai dong nem niang kalo tia ma se ka ro man na aya tha jok ro man na dang in khia ani po in ka pompui thei tho chiunia a han tia valupa rolura chuan e khai lalpa chu tianga ro man na te lo nei ani chuan keizong ka in pe nga le rei rial wache chu ngal wat hi a tha kalo ti ve khop mai a han tia rang chung ata thian ho po chuan arang lama che chua vuak mol ho thil ti man chu rul nge chu tha an ti tlang hle a lalpa savunga chu lo tong le in hei ka upa te ho po ka hriat tir du ri lova run kan to dana hian thil fello in phum om tata hriat na kaneya chet tho kan tum ani po in engemo chuan lam thatak siama in tho chu angai nge yang a han tia rang chunga chuan lalpa savunga mel run pa chuan lalpa chutiai han soita ka chuan engemo in phum ru om tlata hriat na keipo in kanei tlat maya tun loka khan hei kurowanen hian engemo chu kan lo soi nuala ma se hi ani e hanti tur zong ka rebik mi alova engemo chu om tlata hriat na kanei ni a hantia lalmura chu lo tong vatin thian pa enge I hriat han soite heile chen hi kan lo in zui to a I thil hriat te hi diklo tura ka ngai hi adik zel maya tun tuma I thil hriat po chu enge ti va khelo ma ila adik le hian karing khop mai alo ti a savunga chuan rang chunga chu makti mel zeta mel pa chuan a enga chu mo tai te I lo hriat ve chu zep nei mi alovin han soi te khai thil fel hlel deuh chu omin ka hretak na nga ka ngai tua fe po hian han hriat chua mai turla ka hre si lova run kan to chung changa hian vuak mual lam mi ni lo midang lo in rol anom ve tlat te hian kan ringa ma se chung thil te ka ngai tu apiang chuan chu tiang ti du ka khuwa hian anom ka ring thei bok si lova ka ril ru hi boi thei khop mai a han tia rang chunga chuan chutia an lalpa in apu soilue ko dan anga tai te tia han ko ve chu apu soilue chu mi thla alo lang oi maya lalpa lam hoi pa chuan ni e lalpa thubel chian dol lova arin thu han soi hi tun tumatan phei chuan kan kho chiat na thleng thei thil ani wang hian he ka thu soi tu ra hi chu kan benga hian tham ral ngal mai se ka du ani run kan to dan kurawaka tanga chiangzo ka han hriat dana hian tu emo kan mi le sa atanga mel malam tang an om tlata hriat na kaneya khamitlaya kan upamin fapa
chalminga sangal lulom na a zu kha zolbu ka ria khok te khan an invek maya zutlem hanlem hlek hi chuan muthi atui du viau maya zolbuk lama riak te man rokhom ani po kha tu man lo hre lo po ni se thil om lo chu ani mia lo mai a chan chu thom hre lo tura tui taka an mut theina na zupe tu an om tlat ani chumi thuwa chuan uminga hi ka ring hlele ti na ani mia lo ania a han ti a savunga chuan ni e chung thu chu hei kan valu pa hian min lo hril to a ma se chung zolbuk lama riak te salulom nana zubel han choilu te chu kan lo ti fo dana ni sia han rin hlel tu ran om thei don em moni le a han ti a rang chunga chuan ni e khami zana kurovan thom a hriat chuna kha u rok liana zung lo lut le kha ani maya ma se heta hian u rok ka hian zung chawin a chua ka ngem heng man ro te hi zolbuk chunga omsa hian khomin pon lama ral kuta te hian hlan ani mai longmo a han ti a chutia rang chungan arin dana han soi chuak chu thil dang han soi bel tur an van tlang nge ni lalin chu re rui maya reife an ngoi wang nu chuan valupa ro lura chu lo tong chuakin lalpa kan pasal tha rang chunga han soi kha thil ni thei ani tlat mai a chiang zo ka han ngai tu let le hian kan upamin fapa chalminga hian zu hi a in ngai ka hremia lo maya khamizan po khan tle ma zong atem ve hlek chawang chu tiang te ni wang chuan chalminga hian khoya tak zu hi abil ka ring lo tok mai ma se azubel lo choi lu kha tu ta nge ni ta ang kan pasal tha soyang khan zu hi lem hlek lo chu ni ila kati sual viau te ni lo chuan zolbu ka lo lut te thom hi hello khop khopa ka muthi ka in ring lo top mai thileng kim hre chiang tu hian kan mut ti tuinan chalminga kaltlang hian zu hi min in tir te po ta ang ta viau mai a han ti a lalngur chuan chu tiang te ni te chuan uminga le rok te chu zuk do pila ani mai lom an lo ni tak takani te phei chuan dama chua tir chi an ni hau lowang a han ti a rang chunga chuan ngoi te thian pa rin thu chau ala ni si a he kan rin thu hi alo dik lo pal ve thei tho moya phim khur taka kan chet ero anga yang han ti a lal savunga chuan a eng apo chuni se midang lo in rol ve an omemo lovemo vuok mual lam ho thil ti sual man chu arang lamarul tur chuan va thok chuak tamai ula chung huna te chuan tuna kan thu khel lai te po hi chiang zo ka hriat dan te po a omma na ma se hi hria ula in vakal na tur hi thi le dam in karani ti hria ula thi turama ni fa te ral kuta hlan hi ka du reng lawania ma se nang ni ho hi ka hri chiang cheuin ka kho in na na tak te in nia ngai tu omin in om ka ring lo top mai han tia rang chunga chuan ni e helai tanga soi fel hi ahar e mai iwa thok chuak phot teng u lalpa soyang khan thil chiang jok te po kan hriat pha jok nge yang a han tia valupa rolura chuan lalpa lam chu enin ti hian ti mai ila zukbual lama kan pasal tha hi wa harpui angin in soi in naktu ka che chuak ngal tamai ila afu longmo a han tia an ruam man na te chu an pom tlan nu chuan atuk lama thok chuak tur chuan anin tin san ta a zin khuwa alo war chuan rang chunga te ho chu zukbual lama liam tura in soin kal chu an siam ta nga la khodai an thlen chuan valupa rolura chuan a khoi lama tangin nge kan han pan don chu le delui zo hian kan kalmai donem nianga han tia rang chunga chuan e a thamayang langdung zo zonga kalzong khorang rang paltlang tur te hi alo le mai thina
buai na fasha te to te po a ol thi ne de lui zo in vuak mual kho zona kan per kai mai donia a han tia de nar tanga liamin de lui chu an zo ta chara an han kal thui tak ze la chuan sanu thar tak tak te chu chung de kam vela te chuan alo chiar nuk hlom maya ke pui nu thar tak tak lungpui ara na po la hul lo te chu mu tu ra om nual mai zaka pa chuan heng lai ram chu sanu tam dana hian la si te po an om ngei don hi nui kur chung chuan a han tia lalngu ra chuan nang la hi la si te hi ingai sang viu maya ka zol zinga ka du lo ber hi kala zol tir ve don chenia an mela thalom te mai nia then thu chung chuan a han tia lalngu ra le zaka pa te hian mi then khatin la si zol chan chin te an han soi te hian an ma ni nan ton lo wang nge ni an lo oi lo thei hle thina la si an soi fo thina hi a om tak tak an ring lo lu tuk hi hetia an ram chu na lama hian fiam thu hian an la si zol chan chin hi in hrilin in ti hlimna tak te hian an mang fo thina la si zol anga an han in soi te hian tu soi mel tha thei hi an ti ani ber maya mani chawa ram an han chu changa sa an lo hon te la hian an pathuma an han in mu khom rualan soi ma sak ber chu kala si zol nu in min lo khal chu sakani tia bultanin anin tila si zol thei hle thina sa an mu'a an ka man lo thu an han soi la in a soi lo tu zok in kala si zolin an no tlan sak che ni kha an lo in ti man zia mai bok nen zaka pa phei chuan asati tlan palpon lalngu ra hi chu hril po a hril thadu thin lova la si in min pom ti te la si om bua mai han phum zet zong kan no pang thale hi aningot mai ti mai te a in fiamin an hlimpui thei thin le a valupa rolura chuan lalngu ra le zaka pa fiam thu chu lo hria in a ke chu la si te hi an om ka ring via wasin ramsa te en kol tura duan an ni le pasal tha an zol te laka po hian heng ramsa te hi an ui ka ring lo top mai thu tak fe chuan a han tia zaka pa chuan o min ka zol kan ti po a om ka ring lo ti te chu nakina kala mu tir ve don chenia nui hup pa chuan a han tia rang chunga chu anui alo za hle maya lalngu ra po chuan an valupa kongeng kima an chung en chu tia zaka pan a han chang chu nui za boxi han nui vak don chuan an valupa za deu boxi nen an valupa hnunga chuan a then nong maya thui an la kal lo tia chuan lungpui chunga chuan ramsa ek tharlam zet mai hi an va fu hlok maya lalngu ra chuan helai ramsa han ek na ber kher chu avamak ve a ek te chu mi hring ek ang hle le ngala a han tia valupa rolu ra chuan zaka pala si zol ek ani hi nui thu pa chuan a han tia ama tanga nui zalo in sum to chu tia an valupa berin fiam thu a han tho chu luidung khok roi khop chuan an nui ta nge ka tlai alo ni chuan valupa rolu ra chuan ti te u hei kan tlai chiat tak ma hian ria mun tur email tan mai teng u nak tuk lama nuam sa in kan thleng man to don thowa helai huna hian rem chang laya iriak mai teng u a han tia ria na tu rem chang lai mel pa thui vak lo an kal le nu chuan rang chunga chuan hei helai lungpui nuaya hian kan len thei mai don hi a ran pa buk sual po angai lo ve arem chang khop mai han tia chulai huna chuan in ngatin atulang ang chu tu ma intir buai ngai lo chuan an tingal zung maya rang chunga chuan lalngu ra mel pa chuan hei kan in dai tho boka ther lo vel vai pa in iwatei chuak mai lo ani a han tia lalngu ra chuan ni a wa chhuate chu kan nuam ti zong takalo mole
chak lam tlang lama khian ka han kalange ti pa chuan asamim le asilai chu a han ban nga la thil tu lang ang te an ti fel nu chuan cho te chu chumin an ti pa bor bor maya zaka pa chuan khonge luimong lam lungpui vela te khuan sa zuk te hi alo in tau hlum der lo mo ka zuk en te ang nui vur chuan ti in luimong lam chu apan nul maya valupa rolura chuan rang chunga melpa chuan in bula han chet lat hi chu athamuan thlakin na ha dam thlak thei ngot mai kan lal fapa lal ngur te lai hi mi angai chang thiamin atlom ngai hle mai le nga la hetiang ang lal fapa hi lu sei tlang ranga lal te hian fapa nei ve takang mo apa la chuan tlang ram thutir hi atum khop maya tlang thutin khokhat lalpo ni se angai tu om lo khopang han tia rang chunga chuan aningot mai hei thian palal ngur atenen hian kanin zuina arei ve to via wa lal fapa ani na chuanga thumin pek hi voi khat ma kala relova ani na taka chuan kan thu pek ngai chang hian om thei jok lat maya midang lam tak zonga ni han tia chutian ti mial lai chuan zaka pachu lo lang le in tumbu le sanga voi khat ei don chu aron hona asanga man chu changel na a han bun chuan valupa rolura chuan e khai i thang rei lo nen i va hlo ting ve hei sanga tela chu a tha le mai le nga la eng tin nge moi han ti chu le a han tia zaka pachuan e mi pa te chu le chunga kan luta puka sanga lo tom khom hi kan du zat kan zuk lamai mole nui then thu chung chuan alo ti thua ya rang chunga chuan nangali lu ngam na tok te chu ngal re thleng bak zuk ni su helam hi i eng lo then na lam tak ani hi i hlo tling thei riau mai han tia an pathum chuan an nui then thu loma chung sanga le tumbu te chu mo thei siamin pon mei an chea chuan lunghen tirin rang chunga chuan a han tung nga la khothim ma deuh chuan lal ngur chu lo ho in varhit nu hi alo khai thazan zana valupa rolura chuan lo chon vatin e khai kha avatui don vele khonge keiman kan lo pu nga lange sanga sa le varhit sa in zanin tlai chu pumpui i han no puar teang o phu tak chuan a han tia lalngur le zaka pachu in tuai fai tur chuan anbul loka li omna lam chu an pan nga la khua chu athim chho tan tia chuan buk sir veilam atang chuan thori deuh su chu rang chunga chuan a han hria a enga vak ngai lo chuan asilai chu buk chunga chuan a hrufai hliawa an valupa chu vamelin avahit sabuai pui lai chu top sanin athut ngai chuan chemia lo chuan alo thu veng maya rang chunga chuan chutian valupa chelo chang lova a avamu chuan engemo ai kai aneyani ringngalin pon lama tho chua chu arwal nga la chutia tho chua lai tak chuan rul pui lian zet hian valupa rolura chu rang zeta manin aron zial ngal tamaya rang chunga chuan silai a tho ani chuan an valupa chu akap mayang ti hlavin a silai chu da in rolura lam atlan phei chu arwal nga la rul pui lian zet mai meya chuan manin a thei dan chuan an valupa azem na chu po phel a han tuma ma se rul pui chu chutia thil zem lai han po phel mai chu thil lol sam tak ani lo ani ang anget tel maya valupa rolura chu a mai vel te chu aduk tran tatlat mai rang chunga chuan a mei lama avon na chu thla in rul pui ringa chuan a han rek le ngal fata thei top tak meu chuan chu rul pui lu chu lungpuya chuan anor ta bor maya chutia lunga rang chungan a han nor tak noka chuan chu rul pui lian le rol zet po chuan angai theilo ani ti riat tak chuan valupa rolura azem na po chu in phelin
a mei lam chuan rang chunga chu ron ziala chu ti lai tak chuan lal ngur le zakap te chu rang chunga te thom hria in lui atang chuan anon tlan chho nga thuaya rul puin rang chunga alo zem tan lai chu mu in zakap chuan rul pui maya chuan manin rang chungan alulama alo chel bok nen eng tin tin mo chuan an phel thei tamaya ma se chu rul pui thachak tak chuan tan lo khole in a mei lama tang zakap chu anu ko ya nu koi tamaya ma se chung pasal tha te pani chuan mani von na lam ve ve chu tha an tum lo dun hle maya lalngu ra chuan rang chunga von na lama chuan silai tlan phei puin rul puilu chu silai ko mora hol chil chuan akap ta thui mai le rang chunga chu valupa rolu ro om na lama let phei ngal thuain lungpui phena chuan anuk phei ngal thuaya rul pui chal chang han tal vel chu atal na buan buan hle maya leya te chuan a in vothum dop maya chutia voi ni voi thum vel a in vuang nu a chuan azalta aniang leya te chuan atal tul maya valupa rolu ropo chu zoya lo harin ama arun mantu rul pui bu kota lo let hul mai an mu chuan liana ti in athut munatang chuan a chek tlok maya rang chunga te ho po chuan chutia rul pui lian tak mai an han chai chu an ha ani ti hriat tak chuan an tholoi loi maya rang chunga chuan a eng ti a mi te chu ron be nge mo ini chu le tlema kan che sual thela lo mo le a han ti a valu palam chu mel pa chuan kha i tha em kuro a han ti zuya valu pa ro lo ra chuan hei tha eng tin nge kan nom po ka hremang hleine kha rul pui khan min mana ka tho tha thei lo ti chu chiang vak lo chuan ka hria a han ti a rang chunga chuan alo ni tak chu a he rul pui hian alo ai kai che ani nge don chu heng sapui le rul pui te hian mi ai kai theina hi an neya an ai kai to te chu che thei lowa ma nia in sa seng thei lo hian an om thina chu ol sam tak hian an man mai thina ni a han ti a an valu pa po lo alo zia le tak nuwa chuan rang chunga chuan hei sanga kan nei thowa vahi thi chu tuk thuan me atan iti mai teng u cho te hi bar mai ila a thange a han tia cho te chu barin choi kham lama ri fe an ti nu le chu an ti nu chuan mut na siamin an muzui ta nga la atu khuwa alo war chuan an kalna tura chuan man mo lutuk ngai lo an ni boka tuk thuan te bar phota muang mara che chua chu an tum ta a buk kota an rul pui tha an mut sana chu an han en le chuan alo om tatlat lo maya lal ngu ra chuan avom ve kan tha chiang via wasin le atleng le theyam moni don chu le a han tia rang chunga chuan tleng le lovang rul pui te hi an cherei thei via maya an tal vel na lama hian khoya emo an om tei thina lataka chuan om lo to pang a han tia tuk thuan ten bar zo nu chuan vuak mual lampan chuan an thok chuak le ta a vuak mual khodai chu chanu thlang hera chuan an chuang chuak ta hlol mai le an pu nun na lo lak sak tu te khuwa an han mu chuan phubalak chak na ril ru an thin lung chunga oma chu lo harin an tha te chu aza vet le maya valupa rolura chuan chutia anaw te phur tuk chu an chet sual pha mayang ti lau chuan phim khurna lo tur chuan a fui mul maya tikhan bung som pasari na kanan chiar zo le ta a bung som pariat na hi rang theyang pera lo chiar le kan tum donia ngai thatu zong te inva in hun man nuam vet ule